Aw. Chhawnkima'n ball a thu tha em. Zo zo a, Tharpuia. Tharpuia goal a kuk ta. Tikhan LBS Suzuki All Mizoram Star Village Football Tournament khelh mek final a goal hmasa ber kan hmu ta a. Champhai Kana Village Council forward hmuhnawm em em mai Tharpuia'n tunah khan a nau LBS Zo zo a Suzuki All siam Mizoram sak Inter atangin Village goal a Football kuk ta a. Tournament Kha Tharpuia hian goal 12 khungin top scorer a ni ta a ni. A hma khan goal 11 a khung a, ni rual tun awm a, awm chhun a ni ta khi en zawt leh a. Zozoa speed a van tha em. Zozoa'n ball cross tha a, Rate tan tih ngaihna a awm lo, Sialo goalkeeper Rate tan khan chance a awm lo a ni. Zozoa a tlan chakna a hmang tangkai viau mai a. Tharpuia va han miss lo em. Tharpuia'n goal 12 ti khan a khung ta. Tlu palh lo mai ah khi a chiang ang reng si a, referee a hmu hnai bawk si a. Zo zo a. Tharpuia goal khung tura assist hnuah a team tan penalty hlawh chhuak leh a va han thaw hlawk em. Tharpuia. Inelna kal mek a, top scorer goal 12 kunga top scorer ni mek. A goal 13 na tur a khung thei ang em? A Ramdin thar a, Tharpui a. Champhai Kanan forward Tharpui a. Aw, tunah khan Champhai Kanan Village Council lamin tun final match an goal hnihna Tharpuia hmangin an khung leh ta. Tharpuia hian tihian goal hnih final ah hian a khung ta a. Inelna khelh chungin goal 13 a khung tawh a ni.